Awle, Zofa Official Channel thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tum chu Siaha lam thil thleng kan rawn tarlang thung dawn a ni. He thu hi Save Mizoram-ah Awfel Biakhnaki khaihmi chhawihna a rawn post a ni a. Kan han ngaithla anga eng nge kan ngaihdan comment section lamah kan sawi ho dawn nia. I lo ngaithla ang. Siaha Post Office staff te an polite lo hle. A hmasain ka thuziah te hi uluk taka min lo chhiar sak hram turin ka ngen cheu a, group dangah pawh min lo share sak a, hmalak dan tur te pawh inhriat chuan min kawhhmuh hram turin ka ngen cheu a ni. February ni 20 2020 khan Siaha Post Office-ah kum nga scheme hnuaiah account ka hawng ve a, Cheng nuai khat ka dah a, kumin February 2025 kha pawisa ka lak chhuah ni tur a ni. Kei hi ram dangah hnathawka awm ka nih avangin pawisa lak chhuah theih leh theih loh min ngaihven sak turin ka thianpa chu Siaha Post Office-ah ka tir a. Ka account-ah pawisa a awm loh thu an lo hrilh ta mai a, ka rilru a na lutuk a, ka thianpa hnenah Siaha Police Station-ah FIR min theh luh sak turin ka ti a, mahse Siaha Police OC-in Post Office lamin FIR an theh luh tawh thu leh FIR hran theh luh a ngaih tawh loh thu an lo hrilh a, chu chu ni kum 2024 October thla kha a ni. Tichuan, kumin June ni 13 2025 khan pawisa chungchang ngaihven leh turin ka putea ka kaltir leh a, Siaha Post Office staff te chuan ka putea chu an manager Mizo tawng pawh thiam lo hnenah pawisa chungchang sawi turin an ti a, mahse ka putea hi sap tawng emaw vai tawng pawh thiam lo a ni a, a tan tih vak ngaihna a awm lo vangin a haw leh ta ringawt a ni. June ni 16 2025 khan ka pu chu office ah a va kal leh a, chuta an lo hrilh danah chuan Office lamin account buaipuitu kha pawisa a lo ei ruk avangin nikum lam khan an ban tawh thu leh pawisa pawh chu ama ei ruk a nih avangin a hnenah private a va dil mai turin an lo ti a nih chu. Ka hriatthiam tak lo chu Post Office hi private a ni lova sorkar ta a ni a, kan pawisa te a him kan duh avanga sorkar enkawlna hnuaia dah pawh kan ni. An staff te eiruk avanga customer ten kan tawrh ve na chhan tur a awm dawn em ni tih hi a ni ka zawhna chu. Account hawn leh pawisa deposit te private a tihtir bawk an ni lova, office hour chhunga tih vek a ni a, an mawhphurhna a ni dawn lawm ni? Pawisa min pek chhuah a hnekin an staff eiruk avanga an ban tak hnenah dil tur ten min ti mai mai a, hriatthiam harsa ka ti khawp mai. Account bu pawh ka la kawl tha thlap a, hma min laksak tura khawngaih kan dil chung pawhin account min siamsaktu hnenah dil turin min ti tlat a. A nihna takah chuan chhungkaw dinhmun harsa ve tak kan nih avangin hreawm pawh pawisa lovin mi ramah hnathawkin kan awm a, ka sum hmuah ngang te mahni pawha hmang phal lovin ka nau class 12 a pass hnu pawha lehkha a zir chhunzawm zel theih nan tiin a him ber tura ka ngaih leh kei pawhina ka khawih chet mai mai theih lohna tur post office ah hian ka dah a ni. Kumin khan ka nau chu class 12 a pass ve hlauh mai a, pawisa lak chhuah kum a lo tling ve chiah bawk nen pawisa kan la chhuak anga i zir chhunzawm dawn nia ka ti a, admission te pawh kan hmu vek tawh a, Mahse, ka beisei miah loh hetiang thil a thleng ta mai hi hriatthiam harsa ka ti hle mai. Ka duhthusam zawng zawng a thlawn vek hian ka hria a, ka nau zirna chhunzawm thei lova a awm tur mawlh hi ka ngai ngam lo a ni. Inpuihna ka mamawh takzet a ni. Awle, kha kha Save Mizoram Facebook group-a Opheli thu rawn post a ni a. Ngaihtuah a ti thui khawp mai, ka sawi thui lo vang a, sorkar hotute beng a thleng ngei tur a ngai ila, hma an lak nge ring phawt ang aw. A thlawna pawt ruh en diktu PNE department thawktuten a thlawnin electric an chhi em ni? Bracket chhungah an inbanga danger plate tarin an inngaihna thiam thin tih a ni. Ziaktu hi Zova Tlau a ni e. Tunhnai hian Power and Electricity Department chuan Aizawl veng hrang hrangah ngawrh takin energy meter paltlang lova kawl phetha pawt ruan zawng mek a. Hetih mek lai hian PNE Department thawktute hian anmahni induhsakin energy meter paltlang mumal lova kawl phetha pawha chhitan ching niin thudawn a ni ve bawk. Pawt ru che chah sak. PNE Department thawktute hian kar kal ta lamah khan Ramhlun South, Ramhlun Venglai, a chhehvel te leh Aizawl hmun hrang hrangah electric pawt ru an en dik a, veng thenkhat chu rei tak tak current off a ngai a, pawt ru an awmin a hrui an cheh chah sak nghal zel a ni. Aizawl khawpuiah ngei ngei pawh electric pawt ru hi an hmu chhuak ve zel a, pawt rutute hi an electric hrui cheh chah sak bak chu an chunga action lak zui a nih dan hriat a ni rih lo. PNE Department thawktute an him em? PNE Department-a pension thak thlenga thawktu pakhatin Buannel cabin zawhna a chahnaah tun hmain danger plate chu thawktute inah tar thin a ni a ti a, hetianga tar ten Energy meter an lo pumpelh bypass a nih chuan an hrethiam thin tih a sawi. Tunlai hian PNE department thawktu thenkhat inah hian danger plate hi tarna hmun a la awm nual niin thudawnna dang chuan a sawi a. Hetiang tar chin te hi chuan heater coil nei ang chi te pawh an chhi tih thudawnna chuan sawiin tun hma ang thovin energy meter pumpelh hi an la awm nual tih thu a sawi bawk. Tlipna Tun dinhmuna PNE Department hmalakna hian fak a hlawh hle a, energy meter paltlang lova electric pawt hi thingtlangah an tam zual niin hriat a ni a, Aizawlah pawh an awm ve leh zel hi thil mak a tling. Kawlphetha chhit man chawi lo te hlei hlei hi an inren lo a, hei hian sorkar hlauhna nasa takin a tih tam phah a ni. An energy line hi chehchah sak mai lovin dan anga an chunga hremna lek kaw a dik ang. Hetih mek lai hian PNE department thawktute hian energy meter pumpelh hi an dikna chanvo emaw an tih erawh chuan kalphung dik lo leh eirukna nasa tak a tling ang. Hetiang titu an lo awm anih chuan thuneituten an hrem ngei a ngai ang. Open letter to PL Liandinga To PL Liandinga, zpm former consultant, Subject, I thianpa Pu K Sap danga i fak chungchang, zpm ah nihna neia political party workers i nih hnu hian thil sawi hun leh ngawih tlat hun kha i nei ve ta a, a hma te kha chuan thil dik lo nia inhriat te insawiin inziak thin a, mahse i ni ve ta lo. Shillong-a lehkha zir ho, The Friends inti zinga inthian, Pu K Sap danga'n Police cheng nuai za senga a lak tir dan i han fak vak mai le, kan hming thanpui ang tih ang hialin thu uar u chhuak takai sawi te kha ka lo ngaithla a, i sawi uar chak bawk a, thu i thiam bawk si nen. Mi thianghlim lawr tluk ang mai tura te kan lo mitthla hial alawm. Mahse ka pu, Home Department hnuaia Police Quarter sak tur open tender lem a hmutu tur hre sa vek chungchang kan chai luih luih lai khan khawnge i lo awm le? Kha open tender lem tenawm tak avang khan Mizoram sorkar chuan cheng nuai 20 chuang a chan asin. Tender bid chu sorkarin a chhangtute zinga a hniam a chhangtuten an hmu thin a, chu chu tender bid tura open tender an tihna chhan pawh a ni a, amount zat chia chia chhangte an pek zel te chuan eng nge open tender a tulna ni ang? Dik taka tih a nih chuan sorkarin sum tam tak a hmuh let phah thin a ni. Open tender ti ve siin a chhang sang ber Tender amount zat chiah chiah chhang ten an hmu vek a nih kha. Kha eirukna tenawm, scam sawi hlawh tak sawi lai khan khaw ngei awm. I thianpa Pu Ke Sap danga hi kha thilah khan i fak em? Pu Ke Sap danga hi mi dik leh thil tha duh ni se, open tender kha dik takin a kalpui em em ang. Thawntua hi Rotea hmar a ni e. Awle khati zawng kha ni leh phawt sela. Comment section lamah kan thlir dan, kan hmuh dan ziah theuh kan tum tlang dawn nia, i lo thlir tluan avangin lawmthu kan sawi e.